Ngay thatu zong zong te chibai le vek ole tun chuma kan case ngai thak le tura hi chuan thon thu le movies wel chawa thil thleng thei emo kan ti thin atak nge ya Malaysia lal le model chelo tak inkara thil thleng chanchin thon thu pho chop mai ni lo kan ngai thlau le dona ma se he khisa hian twal thana rap thak le thi sente alang don lawani ti kha kan in share tir masani se video te atop thlengin minlo ngai thak sakin minlo thlir sakle cheudonia Malaysia hi Southeast Asia ram pakhat ania Federal Constitutional Monarchy ni in States som pathum le Federal Territories pathum omna ni a South China Sea hi region pahnia in thenin chungte chu Peninsular Malaysia le Borneo a East Malaysia te anni boka te chuan Peninsular Malaysia hian Thailand nen leile tuipui lama ramri in tomin Singapore te Vietnam te le Indonesia te nen tuipui lama ramri annei boka tin East Malaysia lam hian Brunei le Indonesia nen hian ramri nein Philippines te Vietnam te nen hian tuipui lama ramri annei boka Malaysia hian Kuala Lumpur hi rampuma khopui lian ber ani bok ani Malaysia hian Islamic sakwa hi alian hle maya rampum deuh thoa mishing cheng te hi chorwalin atam jok chu Islamic sakwa anti theome tin lal chung kwa chu la omin lal ro rel hnuaya dan engi moza chu kalpui alani boka te chuan ton chuma kan soitur Malaysia lal Mohammed hi lal chung ko in thla chon zel na atanga lal ni na din mun chel theitu te zinga asom ni pakwan ani in apa hian lal din mun hi somni pariat na a achela chumi hnuwa afapa upaber Mohammed hian adota ni na lang hei hi Malaysia ram mai ni lo khowela lalna lani ram piang te ti da ni in fapa upaber hian apa ro chu khomin apa lal ni na chu afapa upaber te kota hian hlan thin ani a tin Malaysian lal te reng reng hian hun bi nein lal ni na din mun hi an chil tlang puya chuta chuan kumnga chung lal ani huna aduta mi che khan athlak ta thin ani chutiang chuan Mohammed apo hi engtika emo lal ni na chu achunga nga alani dona wangin no pangte ani lai tang to khan lal ro pui tak ni thei tura zirtir na pek thin ani a heta hian wantlang zarna in pakhat the Elias Smith School a azerna chu tanma sabirin Kuala Lumpur Middle School thatak mai noya chuan azerna chu achun som le a chumi hnu chuan United Kingdom ate Germany ate le Canada ate azerlai te chu zer chun som le in hemi hnuwa hi chuan engkunga po lal ni na din hun chel thei turin injin tok na po chu anei nga to hle maya anra Malaysia chuan lal ni thei turin akir le ta ani ti chuan kumsang ni pakwa me thla khan Malaysia lal Mohammed apa chu stroke nat na in atlak wak thut maya damdoi lam thiam te chuan an thei to pin enkol ma se masona la chu aum thei der si lo chutiang din huna lal chung kwa an din ta khawang chuan rorel tu thar chu an om nge ngai ta a de chuan September ni som pathum kumsang ni soma khan Mohammed aso apa ai o turin Sultan of Kantana tana laklu ni in December ni som pathum kumsang ni som proka khan Malaysia lal ni tura nim nge anita a heta hian kumnga chung rorel turatan lalatana lumlo ni in kumsang ni som ni pakhat December thla thleng lal ni na din mun hi Mohammed ne na chuan hlan anita ani te chuan Mohammed rorel dana chuan social tur chu aum ngai manglawa ate te atanga lal ni tura enkol aloni to na chu atak nge mi puide chuan an hmuta bok nen alal na hnuaya chuan mi puide chu an lom em ema chu mai ba ka sarkar thela po chuan ni na puimo tak tak te chelin a hun ton me ka chuan a boy thei thin hle maya amai ro chu pon number ruak a hip theina tur hian mumal takin hun ol in siam thin thunga chuti rwal chuan rampum huwa pa lal ani to awangin kopui ani lo na chuan atan kong chu har sa chang atam thin hle maya hemi wang hian ram mi puite nge nge po chuan Mohammed an nupui amamo to zia chu lo shet puin nupui nei tura nor na po chu mun sang sang tang chuan adong na sa thei em ema chu mai ba ka lal nu mel tur mu ba chakin lal chung kwa te chu mi pui te chuan an nor ta thina tunge Malaysia rama hian lal nu chu ni ta angle i han thlir zel don ti ang kumsang ni som pasari fa banglai khani in
Mohammed chuan Europe khomwal pui tlo in azin chhuaka heta hian Mohammed chuan chople chila a thinlung ruk sakto nula mil thale chelo tak mai Russia nula Oksana Vyovodina chu tongin Oksana hi model hlotling tak mai ani mai baka a chiat lo na chuan mi patam tak azuna a waitir theya ani hi kumsang kha zakwa samkwa pani July ni soma khan Astrakan Russia a lo piangin chungko khosak harsalo tak mai atanga chor chhuak ani a apa hi plastic sargen thiam tak ni in anula theatera pianist ani boka heibaka hian anu po hi mi chimel thale chelo tak ni in beauty queen ina po lo chel to ani a Oksanai hian anu chu kong engkima chuan a chhun hle ati theomi ano pante ta tang hian apa chuan zirtir na chu thatak tak pe in a khwa khe thin hle maya atira chuan Oksanai hi zirna lama chuti te loya thiam thei tak chu ani ngai mi ulawa mase University of Oxford a akal nuwa ero ama chuan danglam tam tak mu theini in sap tong te chu athiam nal te em maya te chuan hemi nu hian Plekhanov Russian University of Economics a kumsang ni pakwa khan azerna chu chhunzom le in helai hmuna alu nuwa ero chuan azirlai a ringo chuan insolving to lawin apiana nalna le a hmel thatna te chu a hmang tangkai ve ta a Oksanai landan dom tak chuan mi te chu a hip thei hle ati theome University a akalai hian part time model ni tura somna po chu adong na sa hle maya chuti lai mekin azirlai po chu thataka zirzom zelin economics a degree ani nu chuan anu hnung zui turin thutluk na chu asem zui ve ta ani ti chuan hetia beauty pageant lama anu angche a sol hnu nei tura thutluk na asiam na chu achung da chuan lo pompui thlapin an thei patopin an phorpui hle maya chu mai ba ka modeling industry a mitam jok an chuan lu don reng reng chuan hun har sa tak tak te paltlang ma sa thinin chutiang har sana sang sang an chunga a thlen to hnu po a lar zui lo le mi ti hriat la hlo thei chong lo tam tak anom na kara chuan Oksana e chu khwanun mal asom ni ngei turani modeling industry a ataka zuan lu ma ho atang reng hian agency ti mi chu ala to hle maya te chuan hetia aduna te puitlin tura he industry alo rwal che a hian amma ya nasa zokin agency ti mi chu ala ta hle maya a hnu rei lo te a hming po chu a cher ta thoi reng ani chutiang chuan hmeichhia zongzongina an nei thelo a pian nal na te a hmel that na te le a inrin tok na te awang chuan kumsang ni som panga khan Miss Moscow ni na hial chu lo chelin hemi hnunga ta tang phei hi chuan Oksanai nun chu a infor ta hle maya he a hlotlin na hi tu ti ma in an hmu mai ho lo ati theome Oksanai ngei po chuan modeling lama kal tura a thutluk na siam to chuan in cherna reng reng po anei mi alawa te chuan hetia hlotlin ro pui tak mai a chan tak no hian Oksanai chuan ama puala somdona lian tak nei ve du in reality star lar tak mai Kim Kardashian ti dan zol zoi chuan somdona kalpui tor chuan ro hmana lian tak mai ani ve ta a heta hian ama puala swimwear brand nein ama vek chuan a swimwear siam de chu a hak ba ka a fakta thina a pian nal tak le a hmel thatna chuan a thil siam chhuate a choi thin em awangin swimwear brand din tharmai ma ni se lok na chu atil na se em ema te chuan hemi hnu lok hian Oksanai chuan sumdona lama chuan a huang chu zobil so sawin beauty industry lambok lo chilin ama pol hian makeup chu a siam chhuak le daruk maya chuta po chuan a thutluk na ti fu zia chu ama dor tu tam tak te awang chuan a hriat thei bok ani te chuan hun engemaw chen liam hnuwa Moscow a Oksanai chuan dor lian tak mai chu hong ta ngalin chuta a sumdona chuan be se na sang tak le song to na lian tak tak te nein ma thler thui tak mai anei boka amai ro chu abe sei lo thil chu aron thleng thut mai ador chu khar tura norna an sa ta hle maya chu mai ba ka society kal zonga sumdon ang hiala chosak ni in beitu po anga hle maya ma se heti lai po hian Oksanai chu indom kondu lawin ashing nun dan chuan theitop chu ala chho ve tangtanga tin wantlang chung lammi anga lanung rengin event ro pui tak tak mi ho safon khom na hmuna te chuan ala tel zela chunga te chuan milar tak tak nen chuan anna in po tha in anna in hmel sha tha em ema te chuan kumsang ni som pasari march thla a
Europa Luxury Watch Exhibition ani na hmuna khan oxanai chu model angin akal veta a he hmuna hian nakin loka apasal ni mai tur Malaysian lal Mohammed apo kha cholmang pa in he event a hian akal veta boka he hmun hi oxanai le Mohammed tan chuan hmun poimo tak anin hmu masak ber na hmun aloni don jeng mai te chuan Mohammed chu ral khata tang point oxanai moina chuan a hi ple maya tunge ani hriat chian chu achak to in belchiang tur chuan oxanai omna lam chu ava panchui ta ngala chuta chuan in hmel hriat tir te vanein oxanai po chuan Mohammed chu thataka alo dun sunba ka mi biang biak a thiam na awang hian Mohammed thinung po chu a hriat ma hovin oxanai wang chuan alo tuiral man der to a ma se heti la hian oxanai ero chuan a hma ading chu engang taka ro pe nge ani ti hi chiang takin a hri lo thung te chuan thil hote te te soin an ti ti na chuan thuk zoka in kum chak na chu ron hring chhuakin an phone number te chu anin pe zoita ani te chuan Mohammed a chuan mi pa ang takin oxanai laka chuan hma chu ala chhoran ta a choidun puya te chuan oxanai chu som chawin heta tang hian soifia thiam lo hian an pahnia chuan in zomna danglam tak mai chu alo piang ta a chuti lai mekin oxanai nu na po chuan Mohammed a chuan reilo te a hmun poimo tak chu ron changzuin oxana e Russian mi ani na te Mohammed a Malaysian mi ani na te le kumsom hni pahni la ya anin thlauna te chuan anin kar chu ati nging phami ulo ani tabera chutiang chuan midang te hriat mi alovin an pahni chau chuan Europe khomol pu ate chuan nuam chen don torin anjin don hial ani ome anhu a phe chuan rei tak anin ngei zon ma chuan in nei mai chu du to in Mohammed ala arab mi puiten no pui nei tur chuan an lo norve sek to bok nen adu ber oxanai chuan pasalata na adu photani chuan ano pui ni torin som mai po chu a hre to lo hial maya te chuan kumsang ni som pariat April thla oxanai chuan Mohammed chu pasalata na ani theinan Islam sa khwa chuan in letin abel pa Mohammed aming nena in mil torin aming po chu athlak zoi ta boka amai ro chu oxana in Mohammed a amangin awanga sa khodanga ain le na chuan thil tam tak thing chuakin ama zonga taksalang tam tak thomno in bel thin kha oxana chuan amai ti lo atak sadang chu puanin a kho ta zui maya oxana nu na hian Mohammed a anei theina torin in thlak tam tak a om ati the ome te chuan hemi kumvek zun thla oxanai le Mohammed ata chuan an then le rual tha mitlem te chau chu somin in nei na chu an hoi hota nge nge a ma se he thil thleng hi ataka social media motor tam tak omlo awangin ani nei na ceremony hi chiang taka soilan thei ani lo thung hetia Mohammed ale oxanai te nu pa a anin siam hnuloka hian Mohammed a chu alal ni na din huna tang chuan a hrisel na chuan lamin a chaw zui ta boka hetia alal ni na din huna tanga a chol top na hian Malaysia mi puitia chuan zo na tam tak chu nei tir tak ngalin internet atang chuan a chan sha tumin mi puite chuan an ngei dan le an thu shat ang te chu an post a thina chu mai ba ka thuleng wak tam tak umin fin fian tel lo thu chu post atam ta le ani te chuan hemi kumvek November ni somni pahni kumsang ni som paria da khan Mohammed ale oxanai te chu barbi kha ro pui tak main ani nei thalia hemi chuma ani nei na hian ani nei na chim to chuan mi bik chau te chu som le ni in thala tu thaber ber te chu an roi te boka amai ro chu hei in nei na chim tu te hian an ma ni thuwa video emo thalak emo chu rem ti sak ani lo mai ba ka ani nei na hun ser te po chu dan hnuaya khautaka kalpui ani te boka hemi wang hian mi puite a chuan engwangin nge an ramlal Mohammed a chuan ano pui chu aroka nei kher nge ani ti chu zo na lo piangin rampu mina alom na hun tor bo se mi alawa aruka ani nei kher na chan chu anin rin siak le talu lui maya he mai ba ka Malaysia mi te ta na anlalina aruka Russia nula model chelo tak mai oxana e nupuya ani na chu an chatui tak mai ang tho hian Russian lam media te tan po chu thil thleng chu an chatui tak ani ve tho boka heti lai me khian ril ro koi deuh ten oxana chu Mohammed ani na le a ho sakna wang chawa pasala nei du ang chawa chuan lo choin goldigar ang hialin a ming chu a chhezui hle bok ani nimasila he chau hi Mohammed an aram mi puite a thona thil om chon chu alo ni ho lo chu thil chu
Mohameda kum thum lai lal ni na din mun a chel to nu kum sang ni som pakwa January ni roka khan chan mumal tak po omlavin Mohameda chu ani na din mun atang hian a in nuk dok thut maya he thil thleng hi Malaysia rama avoi khat thlenna ani hial mai lal lo ni to reng reng te hian an lal hun chung kum nga chu mang zo lavin anin nuk dok ngai mi lawa hemi ni wang hian oxanai chu na sataka mol phosui le in Mohameda in nu do na chan chu Russian spy oxana e nopuya anei wanga ngai tam tak an omta a hetianga Malaysian lal chung kwa an boi lui lui kara hian oxanai chuan Mohameda fa apai ni ti thuthar chu rondar vele ngalin lal chung kwa chelek chuan mi pui chu a thong tareng maya mase he thulom tak mai hian thilung sia thlak tak mai chu lokeng zui le in chu Mohameda le oxanai in chen tho chu adar le tangal ani kumsang ni som pasari March tha avoi khan atana in tongin Russian model larle Malaysian lal in kara chuan mangaina alo piang kha ani a ti chuan June tha kumsang ni som pariata aru ka inein November tha kumsang ni som pariata khan wantlang shiata ani nei thali a ti chuan January tha kumsang ni som pakwa khan Mohameda chu alal nin atangin adu thlanna ngeya in hnuk tokin oxana e arai thu adar noloka anin chen thu in aron zui le tamai te chuan mi pui te chu a thong tak zeta in anin kara thil thlendana soifia theilo thilmak aken tel zelna awang chuan anno pa in kara chuan thuruk tam tak atlak ze ngeirin na alian le buk ani amai ro chu Mohameda le oxanai te in nei ma a oxanai tun hmadin hmun kan soilan to ti a latil velo mi ten anno pa in chen chan nia an ngei tak chu kan soita kang khan oxanai hi me se mil thale chelo tak mi patam tak thinlung ri lo te a tiral vek thei khopa mi bik ani na awang hian mi ten an so ti hlutur hian an som na sa thei em ema heta hian an so a som tu ten sum tam tak pek chu lo tiam thinin chung ang som na chu oxanai hian adong hnem biao maya chuta chuan oxanai chuan TV so lian tak mai pakhata ni na lem manga inlanin he TV so a ain lan number mai la hi mi pasang sang te ne na hun an hmang don lai ti le khum pakhat ain chom puina hialte ani a ti chuan oxana ina tun ma a anuna hun alo man to dan chu mi ten an hai chho mai pialama apasal Mohameda ngei po hian lo hre chwakin chu chuan oxanai chu chen hial du na ani tir anga ngai an om tanuka chuti mek line oxanai la he so a hian achibun bok nin chu chuan Mohameda nu poi ani hnu hian ngong pui tak ani thei ani mai ngem ti chu zo na lian tak ani ta a amai ro chu achan tak ero chu hriat thei ani lo thung ti chuan oxanai chu Russia raipar chung chuan ama chau chuan a hota a heti lai me khian Mohameda po Russia oxanai a kerle hnu hian are zui ta mak bok ani ome kumsang ni som pakwa me tha oxanai chuan papa chu hringzuin oxanai hian a fa pathala khi social media po a post na sa hle maya in Malaysia thisen kai nge ni chuan oxanai fapa hi Sultanov kantan ni na din mun chel the ani ta boka amai ro cho naute apiana changa thlakhatna zoni somte pahnia khan Mohameda chuan oxanai a chena le kha chu ko ta thelut vele in July ni khata khan pomsak ani ta a he thil hi atlang puya chuan Malaysia hian mi pa in chena voithum an thelu hnuwa meichhia in thom an la chho velo ni chuan dan ang takin anin chena hi pomzui sak thei ani a amai ro chu heti lai me khian oxanai chuan achunga thil thlendan chu a hria thiam lo hle thu chu lo se chhokin Mohameda nena anin chene chenlo thu ti po chu a hriat lo thu ti le a fa pathalak le a pasal a fa papa nge Malaysia lal nang ni to Mohameda thalak te chu da kopin social media te hian a posel bok ani ma se heti lai hian Mohameda chuan oxana in a pasal fa anga social media vela a post chu a fa ani arin lo thu chu lo se chwakin dni te sial nei ani ta a amai ro chu heta hian Mohameda fa nge ni de chu chiang taka hriat thei ani thung oxanai chuan a fa pa chu a hmanga ema a thei pato pa a in kol dan sang te chu social media hian mi poite hmu thei turin a pholang ta china ma se hetia a fa pa ne na hun hlim om tak an man tu na te hi sultans mi mal nun in za saklo anga mi te chuan lo chho sakle in Malaysia nal chung kwa te ne na in zom na nei anga hriat thei thalak zong zong te chu delete vek tura shil ani le ta a
hemi wang hian oxanai po chu angoi reng thei ta bik lo afapa enkol turin Mohammed alaka chuan lawsuit a file ve ta hial bok ani de chuan oxanai le afapa chu England London a insonin modeling industry a chuan azwang lut leta a heti lai mek hian Mohammed a po chuan alal ni na din hmun chu lo nei le tle to in nundan tharin annung ve ve ta chu ni a ma se he thil thleng zong zonga makber mai chu Mohammed a hian kumsau ni som October ni som thuma khan Dana Petra Czech Republic mi chu nupuya chuan alo ne reng to maya khatia oxanai le Mohammed te in chen chan ber hi anin ton ma de ya oxanai TV so pakhata ainlan wanga ngai anita a tin afapa en kol tur hi Malaysia nal chung kwa de chuan oxanai hnen a hian sum tam tak an pe nge bok ani ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khau le the chu alo ni leta a he case a hian ngai dan siam thiam a har hlena chungin in ngai dan te comment section lama in lo soi ve le chhodon ya